Tun chum video a be khi chuanin hei automatic sewing machine kan ti karen pang khawl ang chi ho kha karon zwar zwai du a karon sumdong zwai do na ni chumo heavy duty kan ti lo chin ho a hnuai zong hi chu cheng sing ni ai tlawm vekin ka pe theya aizol ret ai tlawm vekin ka pe thei ni chu ti hanin ka naute le enge karen khawl velei chin te han aizol khuchunga pon yang chumo aman tlak chin ang deuh ti me ang hetia ang hei pa ngai ve tok ang hi chu sing ni borvel han an valei tlang pui china ka tha lo na china ni chumo tin a shim shima ke khawl ai hianin I karen khawl hi aman hi ain thlau lu tuk chin si lova chuwa cha ke khawl hi chu ka zwar lo ta a automatic sewing machine kan ti karen mang khawl big chau hi karon zwar ani chumo warranty kan ti te po om ve vek thawa chuwan chanin he ngai ngam deuh khanin lo lei the ni chu baka tian in ron test theya in lo test nuwa in du thua sam chuanin in le chawng he mun nge ya khanin in ron check the ni chumo tuna kan hunlai hi singer promise kan ti khani a he aman tlawm pola chuanin he a thapol angkha ani ve ta ni singer promise kan ti a hianin 1409 hi nita a 1409 chin nuai lampang anga hianin a xiao hi atol son ve theilo ta a he anil position kha a son theilo ani chu hemi bi ka hian he asang shetta 1409 chin hi mizo Puanthui te tan chuanin he alak tlak ati chi na chan chu a zipper wadon khanin he khawl xiao kha kan ti tol son ve thei ta a ai hniam china hi chuan singer start kan ti ate hi chuanin atol son ve theilo awangin 1409 chin hi ka recommend tlang puani singer start kan ti ate ka chuanin he engma kha tol son ve theilo ni chumo defect sa omlo te he tang kan check ngal vek ta ti chuan he a smooth tha em ti ang zong kha he ka lo test vek ani chu ti chuan a thui dan ang te po ka test pa ngal vek ta chuwan chuan he ngai ngam deuh khanin nangmani punin lo lei thei don ani chu tlawm zok khan tin ka khawl zora hianin ka soito ang khanin heavy duty ti lo chin an hnuai zong hi chu sing ni engma pel don lo ta sing khat sangli ti vel bor ang mo khatyang khani tlang pui don ta I ngai ngam deuh khanin lei thei don ni chu achan chu ke khawl po sing khat le ti vel ang khani thota tlem sen bel shet khanin I olsam zoka puanin chui thei nan electric khawl ang kha karon zwai ani chu mo tin in man dan tur zirin a specification te po he kalo shil vek chunga I ina man mai turania ti ang chi emo khola rim taka man tur ang chi ni chuan enge indu dan zong ang te in man na tura zir khanin eng khol nge cha ang ti ang zong kha kalo ko mu thei ta cheu ni chu min lo bet to panga ka phone number tiang kalo tar langa nga I delivery po ka ti thei vek thauta indu dan khan he mi lo bet top me ro khol lei tum te in lo omani chuan min lo bet mai don nia o he I singer big le usha big ka chawani chu abik takin singer big hi keima chuan in ka recommend tlang pui wang hian usha hi chu I kazwar lutuk lauta singer big ngor anga phei hi chuanin I discount kha chabi ka ni chumo usha hi chu discount ni engtik lai mai na changai lova ama ero chu ka fak lutuk lo ka soisel chuang lawa ama ero chu I in mamo te in du te alo omani chuanin min lo bevenge nge don nia ti kha karon soi zwai ni kalome